Lalnu Rothap, Saihmingliani leh a pasal tha te, Bungrukna, Ziaktu Zela Bawitlung. Pasal tha Laitua chuan, Tu chu maw, Lumler pasal tha Laitua hmaah hian lo ding dawn che u? a han ti leh kuk kuk a. Pasal tha Hrangchhinga'n hma lam pan a chu pasal tha a pan dawn lai tak chuan Hrangkapliana chuan lo hma khalhin, Paching, i fapa ka la awm alawm maw? I thasen nan chuan he pasal tha tawng thei tak hi zawng a nep em mai. A han tih chuan pasal tha Hrangchhinga chu a ka hau mai. Taia, a han ti ngawt a. Pasal tha hming chher tham em hmachhawn atan zawng a la ring ngam hauh si lo va. Mahse Hrangchhinga a rawn hmakhalh miau mai si a. Hrangchhinga tawng leh a han tum lai tak chuan Hrangkapliana chuan Lumler pasal tha chu a pan ta chher chher mai le. Lumler pasal tha chuan Hrangkapliana chu melh kurin, Nava, i lu ka khai dawn khawp. Ka awm lo hlana khua in lo lut kha in lo vawk lal len vei a maw? I lu sah lamah ka khai ang a, hmeichhia te nuihzat bur i ni ang, a han ti tun tun a. Hrangkapliana chuan Pasalṭha Hrangchhinga chu rawn hmakhalhin, chu lumler khaw pasalṭha chu melh kiavin, Pasalṭha naupangte chu ka ni e. Tawnhriat leh thiam thilah chuan ka khan hauh lo vang che. Mahse ka thinlung hi i lakah a tlan chhe lo ve. Ka tin ther tiat pawhin ka tawte i ti sai hek lo. Ang kuk kuk lo khan min rawn hmachhawn mai rawh. A han tih zawh chiah chuan Hrangchhinga chuan an pasal tha chhawn khauh fapa chuan a lu lo hlo ta se, a mawh tur a han ngaihtuah vang vang a. Hrangchhinga chuan, Taia, lo kiang rawh. Kha chu ka chanpual a ni e. A lo ti leh that that a. Mahse, Hrangkapliana chuan dam dap hian, Ka pa, min ngaihtuah suh. Tunah a ni emaw, nakinah a ni emaw, mipa fa chu a tluk hun a la thleng dawn tho tho. Chuvangin i kaihza veng tur ka ni bawk, min ngaihtuah suh. Heng pasal tha hming invuah ve satliah. Hmeichhe an che ang mai a ri kuk kuk kutah hian tluk mai mai ka tum lo. A han ti salh a, Lumler pasal tha thin chu a rim ngei mai. Nau chahai, Kha, lo inring rawh, tiin Hrangkapliana chu a rawn bawh nghal ruak ruak a. Hrangkapliana chuan lo persawn san zauh pah chuan a bah hnukte hriam tle var mai chuan a lo vai pawp mai chu. A bawh hmasatu pasal tha chu a che sual thelh zawk chu a ni reng mai. A ran em avangin chu lumler pasal tha chuan a lo dang hman hek lo. Lo kun hret hman lo phei sela chuan a lu a per lawk awm e. Hrangkapliana bah hnukte hriam zet mai chuan a tuk sam zial a lo chhawk thawt mai chu a lo thlirtute pawh chu an eh tuar hlawm hial a. Hrangkapliana chuan Kha rawh tiin a han bawh let ve thut mai chu A kut khing hnih a bah hnuk te chuan a chek zawt zawt ta mai le. Amah a rangin a che a inzo vah mai si a. Chutiang reng reng a insual thiam a nih chu an pasal tha Hrangchhinga leh a naute chuan an lo ring pha ngai hauh lo. Hrangkapliana leh Lumler pasal tha te inbei chu a tu ve ve lam pawhin an thlir thup mai a. Hrangkapliana chuan han bawhchilh lehin Lumler pasal tha chuan a nghawng lo sah fik zawk mai chu tumin Hrangkapliana nghawng zawnah chuan a milu lak chem chu a lo vai tle ve zawk a. Mahse Hrangkapliana chu rang lutuka a beihpui pa zak hnuaia vir luh zawk pah chuan a bah hnukte chu ama kawng zawn vel atangin rang tak mai hian a han vai tle ve zawk mai a. Lumler pasal tha chu a ding dihlip awk a. A dula bah hnuk te rawn pil thawih mai chu mak a ti tih hriat takin a han bia a. Chutih lai chuan Hrangkapliana chuan a bah hnuk te lumler pasal tha dul nem laia a han vai tlum hmawk mai chu han herh zawkin a kut dinglam zawka a bah hnuk te chu han vai phe leh zawkin lumler pasal tha ngawl tawt hrawk chu a thler peh phei ta vawk mai le. Thisen rawn chik chhuak thawt thawtin Hrangkap Lianan lumler pasal tha dula a bah hnukte a han phih dawk zawk mai chu thisen rawn pik chhuak puat puatin chu pasal tha pawh chu a bawk khup thlawp a. A ke a leng awt awt a, a chat thla fel ta thuai a. Pasalṭha Hrangchhinga chuan ring si lo fia kalh si chuan, Lumler pasalṭha te u, in hriam dain in inpe dawn nge? Kei min rawn hmachhawn ve ngam in awm zawk le? Mipa ka ni a zahawm takin aw ti in awm chuan ka infiampui thei reng a che u, a han ti sak mai chu. Lumler tlangval te chu an hruaitu a tluk tawh vang nge a ni tih pawh hriat lovin tumah han tawng emaw pasaltha Hrangchhinga han hmachhawn ngam a hmalam rawn pan ngam eih pawh an awm ta lo. Valupa Mankunga chuan an naute hnenah chuan, Khaile, an hriam kha han khawm ula, an kut hnung han khirh hmak rawh u. A han tih chuan tlangval te chuan Chung lumler tlangval te chu an phuar ta nawk nawk hlawm a. Valupa Mankunga vek chuan, Khaile, keini pawh lumler khaw lamah bawk kan let ang a, an lal hi zirtirna kan pe hlak bawk ang. Thudik hre hawt lova mi an hnung lam atanga bawhrat te hi kan dim ngai lo ve. Lamzo mipa te hian a han tih chuan lumler khaw lam pan chuan kar lovah an inzui liam leh ta diah diah a. Lumler khawdai an han thlen chuan khawfing pawh chat lek lek tawhin Lal in lam chu an mi man te nen chuan pan nghal nal nalin Lal tual an han thlen chuan Pasaltha Hrangchhinga chuan dim lo bak sak chuan kawngkhar chu phih thla hlawkin Lal mual lamah chuan a theh thla vawk a. Chu veleh tlangval pahnihte chu tlan lut nghalin Lal a khumpui a lo hnar suk suk, an thawm pawhin a kaihthawh zawh loh khawpa zan lama zu lo lem hnem tih hriat tak chu a chhip samah thama phi tho lawpin, Bengchheng siam hlek suh, i khua hi hal i duh a nih loh chuan, tiin a chhip a thamtu tlangval chuan dim lo baksakin luhka sang lamah a hnuk chhuak dawt dawt a. Pawn lamah chuan Lumler tlangval te phuar hlawm ho bak hmuh tur an lo awm tawh lo. Lamzo tlangval te chu an lo bi bo fai leh vek tawh. An mi man te pawh an ka an lo hnawh vek bawk. Lumler Lalpa in a tuala a tlangval te phuar hlawm a lo ding ngawi reng mai te a han hmuh chuan rum dut in a um zui tir kha an chet a fuh lo tih chu hrilh nawn leh ngai hauh lovin a hre chiang hle mai. Lumler lal khual danga chu Val upa Mankunga chuan han melh kul chungin, Nang lal verther, aw ka dam thluam si, i thinlung kha hian i tlangvalte min rawn um zui tirin i tlangvalte nun chan an tam zia hi hmu em? Tin, ka thusawi ang khan vawiin nia i khaw mipuiten buh phur hnih theuh an rawn chhung nghal tur a ni bawk ang. Tin, i tlangvalte i tlan duh a nih chuan Senufa leh silai fung rukin Ninga chhunga i rawn tlan lo a nih chuan an lu in ser hmun khawsa lam an mawi ang, i hria em? Han ti thatin Lalkhual danga chu a bengah manin a han herh sak sawk mai chu Lalkhual danga mi butut pawh a zal ve hmel tawh khawp mai. Hunin a la hrilh ang chu. Valupa Mankunga chuan i tlangval hmun nghak a la awm te leh nula te ko khawm la, Kan tuk thuan tur rel nghal thuai se la, buh phur hnih theuh lal tuala lo phur khawm bawk rawh se, a han tih chuan Lumler tlang au chu Val upa Mankunga chuan a tir chhuak thuai a. Lalkhual danga chu rum nghutin, In duang chuan chet han la teh u, tun hi a tawmna ni dawn lo tih erawh in hre ve dawn nia, A han ti bul bul chu Val upa Mankunga chuan a hmaiah tak han beng sawkin, I changrel sual vanga i tlangval nun chan te pawh hi uina leh lainatna i nei na nge? I tlangval te hian serhmun khua thleng bu hi an phur ang. A han tih chuan Lalkhual danga chu then sawkin engmah a sawi lem lo. Tukṭhuan an han ei fel chuan Lumler mipuiten an buh rawn phurh chhuah chu Lumler tlangval te chu a tam zawk phurh tirin Serhmun khaw lam chu an pan ta mup mup mai a. Kar kawngah rit phur chhawm nen zan ruk lai riakin tlai lo sul haw hun awm velah chuan Serhmun khawdai an chuang chhuak ve leh ta hlawl mai a. Val upa Mankunga chuan, Khaile, Lumler tlangval te u, min let san ang a, Khaw lamah lam kal han lut sela, mipuiin in buh chu an rawn la ve tawh thung dawn nia. Verther chu a ser hmun khaw chungah hian Kut in lek leh a nih chauh chuan tumah zuah lovin chet kan rawn thawh ve tawh dawn a ni tih hi hre reng bawk ang che u, a han ti dap dap a. Ser hmun mipuite pawh lo thleng thuaiin zanriah ei tlai lo tawk chuan an inpeih ve ta thuai a. Ser hmun khaw lal inchhungah chuan Saihmingliani leh Lal upa te pasaltha Ralthat chhunga te chu thu thapin Upa min chuan, Khai, kan khaw hmun hian a zir lo a ni. Khan tam lutuk hi ral lakah inven a harsa lam deuh chu a ni. Saipa ram lo en tawng hmunah sawn khaw thar din ila, khan khat chiah awmin a bak sa chu kham vek a ni a. Khawlai tak tur awm anga langa luite sawh thalva ek char lai pawhin a kang ve lo va. A thian leh thian lo pawh kan lal te khan an lo va en chhin vek tawh nen. Saw hmunah ngei sawn Saii hian lal nihna chel se ka duh e kei chuan. Pasaltha Raltha chhunga hi upa min ni sela. Keini kum bih tam lam tawh chu Pasaltha hian min awi hneh ngei pawhin ka ring e. A han tih chuan upa dangte pawh chuan lo tuihnih ve lat latin tihian upa min vek chuan a rawn sawi chhunzawm leh zat a. Na tul em em loh lai a ni a, saw hmunah sawn va in bawk ila, kan in vai darh telh telh ang a, sahrang leh ralah pawh kan him deuhin a rinawm e, a han ti leh a. Upa dangte pawh chuan lo buk khum tliar tliarin a tuk maiah tlangval sawmnga velin chu an khaw hmun turah chuan bawk hmun tur lo va thli thlai turin thu an ti tlu ta rup mai le. Chung thute pasaltha ralthat chhungan a han hriat chuan a tuk zing tuk thuan an ei lai chuan Hrangkapliana hnenah, Taia, Lumler khaw lama inkal i chau viau ang tih chu ka ring a, mahse, Serhmun khua Lalfanu Saihmingliani khua leh tui mi leh sa kan nih tawh dawn avangin he khaw hmun tur chuanna kawngah pawh hian ke pen ve la ka duh a ni, mipa fa i ni a. Khua leh tui, mipui nunaute himna kawnga ke pen hi i tih tur a nih hai ngai suh. He an ram bawh tum hi sapui duh lai ram a nih dawn avangin fimkhur hle ang che. Eng pawh i hmaah buaina a lo thlenin tlanchhiat san hun a awm a, bawhtlang hun a awm tih hi hria la, thliar thiam bawk ang che. A han ti dap dap a, Hrangkapliana chuan a lu lo bu nghat nghatin a pa hnenah chuan, Ka pa, Zamuang khaw lama zin pawh ka chak ve hle mai. Ka pu hrang a tlawh pawh ka chak khawp mai. Khaw hmun sa te hi han zo te te ila, ka zin ang chu ka lo ti rilru deuh a, a han tih chuan Pasaltha Ralthat chhunga chuan, A ni khawp mai, ni e, hun a awm turah ngai ila. I nu nen, i u nen kan lo dam ve ṭek ṭek zawngin i zin thei turah pawh i ngai ang, a han ti ve luam a. Lamzo tlangval inhliam lem lo ho pawh hemi ni vek hian Lamzo khaw lamah an haw ve nghal thuai a. Hliampui tuar enkawl ngai te erawh serhmun bawlpu enkawlin an dam ve hunah haw an tum chauh dawn a ni. Lamzo khaw lamah pawh pasal tha kut tang thliah theih meuh an awm ve tawh avangin Hrangchhinga te ho pawhin an u Kawng engkima kaihruaia an tana tha engkim zirtirtu lawina vang khua ngei belh pawh an tum ruh hle mai. Serhmun khuate hian pasal tha lak tlak an nei meuh tawh lo va, chu mai piah lamah an tlangval sa leh ral hma a ding thei chin chu rawlthar te nen mi sawmli tha emaw awr chauh an awm tawh a. Chutih rualin Zawlbuk thingnawi fawm rual chenin mipa nun kawngah kaihhruaina an kalpui khauh hle thung a. Heng lamzo mi hrang hrang hluite hi an mamawh tak meuh meuh a ni. Chutih rualin Saihmingliani pawh a inthunun ve hle mai a. Hmeichhia nih vanga awm nem leh mipa in an nek viau thei a awm a tum bik hauh lo. A pa upa min lahin hriat tur tul hrilhin khawtlang inrelbawlna kawngah a mawh a san dan tur te hrilh hre rengin intipau khauh la, i rilru hmang la. Thu a chin chhuaka i hriat hma chuan rorelna kawngah thutlukna siam mai mai suh ang che. Nang lo pawh hmeichhia lal nihna an ko a tla, mipa tam takin an tluk lo an tam lutuk. Rethei leh pachhia chanhai te i en hran lo va, pasaltha te leh rual u te thurawn i ngaih pawimawh chhung chuan i khua tlu chhe mai mai ngai lo vang. Tluk chhiat a hnehin i khua chuan vanglai par mawi chawi turin khua nun a ensan ngai lo vang che. A tawp berah chuan dikna avanga tawrh huamin ke pen la. Dikna thla zar rengin malsawm tlakin nung ang che, tiin a zilh mawlh mawlh reng a. Chu upa min fuihna chu a thinlungah a cham a. Hlena nunpui ngei pawh a tum ruh tlat si a. Chu chuan engtiang chiahin nge a khua leh tui mipuite mai ni lo, tlang hrang hranga lal khua leh tuite a nghawng anga a sak hming leh a tlangvalte an than ang tih chu hunin a herchhuahpui ngei dawn si a. Thla a liam a, kum a han vei meuh chuan Serhmun khua te pawhin khaw hmun sawnin hmun rem zet mai kham chawi vel ram ral pawhin an luh chhuah mai mai harsatna tak mai hmun hrisel tak maiah chuan khua a din ta luah mai le. Saihmingliani pawh Lalpuan silin lal a lo ni ta reng mai a, chutih laiin Pasalṭha Ralthatchhunga chu a upa min atan a ruat nghal a. A upa atan Upa Kairuma te, Upa Muanzoa te, Upa Lianngawra te, Upa Chalchhunga te ruatin heng mite hi vanglaia sawi kai hat khawpa pasal tha nihna hauha Hranghrual ngul phuna ral lu ai thei ching tha an ni a. Chutih laiin Lamzo khaw lama pasal tha ral that chhunga hnung lo zui ve thin pasal tha te leh an faten an rawn fin ta bawk nen. He an khaw bawh thar mek pawh hi a awmna a tlangsan deuh vang leh ṭiau chhum leh romei zam velin a bawh duh em avangin a hmingah pasalṭha ralthat chhunga chuan khaw zing a phuah ta a. Inhmeh an tih tlan hlawm em avangin an ṭawngkam a zengah khaw zing an ti reng chu a ni ber mai. Chu an khaw hmun aṭang chuan ram bawh tur an nei ṭha bawk a. A hla ber ram lam atanga bawhin khua an hnaih zel ang. An neih hmasak a lo leng tui leh hmanin khawsawn tawh lem lovin neih tur ram an cham lovang tih chu upamin ralthat chhunga thulum a ni a. Chu thumut ang chuan bawhzuiin buh leh balah pawh khawzing mipui mimir te chu an malsawm a. Silai zawn nei lo chhungkua an awm meuh lo a ti thei hial a. An khaw luhna khan khat chiah awmah chuan kulh kawngkhar ang deuhin thing lian pui puiin sekawt rawlh an siam a. A chhak lawk lung lian pui pahnih awm chu ral ven bukah hman ni nghalin pasaltha ral that chhunga remruat angin a bang velah lung lian pui pui tiang khawmin a chung atan lungpher hlai tak mai an chhin khup mai bawk a. A khawhual kham sang tak chu hrui rawn zam chho tur reng reng chu sat chat vekin an thian fai vuk vek hi a ni ber mai. Hmelma lei do an neih a nih pawhin khaw luh chhuah har tak a ni ngei tawh ang le. An khawkhan rek lai tak hi ṭin chanve hmun awm vel leka hmun zau niin a bak chhuah lam leh tlak lam lah kham sang tak a ni ve ve a. Kawtchhuah bul maiah chuan hmawng lian tak a ding to lurh mai a, chu chu sava ten tlanin naupangte tan pawh an nitin nun tihlimtu ber a chang leh zel si a. He khua hi a hmun a rem a, Lalnu leh a upa te mi mit an tlunna ah leh an khaw hmun ral tan luhchhuah mai mai harsa tak a lo ni bawk nen ral tlan chhungkaw tam takin an pan zut zut reng a. Tunah pawh hian a hma in zah 50 vel bawr ni kha in zahnih dawn a ni ta der mai. He an khaw hmun hi kham chawi a awm a ni na chungin sang tak angin ral atangin lang mah se a khaw hmun erawh a pharh dur mai a, hmun rem tak a ni leh lawi si a. Mual lian tak pahnih inkarah kawr kal tlangin chu kawr hnar tak maiah chuan tui va mit awmin Thalva ek char lai pawhin a kang ve hauh lo va. A thlang lawkah hmeithai intiat vel lungsum awmin tah chuan tui a tling fim kuk zel mai si a. Hmeichhia te tan pawh khawmawng daitama tui chawi ngai lovin khawlu lamah tui duh tawka chawi tur a awm bawk nen. Mual lehlam chu chhuah veng tiin veng lehlam tlak veng an ti a. Khaw hmun laili laiah lal in a awm avangin. Khawlaili lai tak lal in chu tuikhur nen a inhnaih vangin Venglai tuikhur tiin an phuah ve leh mai thung. Khaw hmun rem zo boruak thiang takin a chawi vel a nih avang nge nula tlangval hmel a mawi a, naupang hrisel lova berh an awm meuh lo. He khua khawzing khua hian par lai a chawi ang nge khaw ramah a lo chang vat leh zawk dawn tih chu tun an hre der si lo. Sawi tawh angin khaw khan khan khat chiah nei a nih avangin a piah mual zau tak lo pharh durah chuan khaw hran hran pawhna kawng leh an lo kawng lam a peng nuai mai. Helai ram hi sapuiin an duh hrep mai thung erawh a buaithlak ve riau na lai a awm leh thin. Khan khat awmah hian sapui a lo hran changa ran rual a rawn lak chang chuan tlangval ten khua an veng zan khua zan tin mai thin a. Sapui rawn huang tau te erawh zawng an chhuah ngai hauh lo thung. Upa in sahrang chu tihlum thin mah ila a aia hrangin a rawn thlak leh thin. An tih dikna lanna pawh a ni hial awm e. Hun a han vei leh meuh chuan Hrangkapliana pawh tlangval tia lam ngam a ni ve tawh a. Lamzo khaw lam atangin a pa thiante, a thian Zahema, Ek Chhetea, Zabiaka te an lo pem ve leh nen. Khua nun an chungah zah a ngaih chhung chuan he khua khawzing Lalnu hmeltha Sai Hmingliani tlangval te an ni dawn ta reng mai le. Thlasik boruak pawh rawn nam chho ve leh der tawhin Lailen te pawh Vengpui tuikhur kiang lungpui chungah an rawn tum su leh zak zak tawh a. Mipa fate pawhin ramchhuah a hun tih hriain phuaivawm ngaw an tih mai thin, ngaw chhah tha tak mai, thingchang hmunah chuan sapelin an hun tam zawk chu an hmang ve mek zel bawk a. Chutih laiin tuk khat chu Ekchhetea chuan a thiante hnenah, Ti teh u, Lamzo nen kan inrina bul Changpui ngaw lamah Mangliana khan Sele kiu thawm a hria a, i va chian teh ang u. Zan sarih riak faisa nen kan thawk chhuak dawn nia, a han tih chuan phur tlang takin Tukṭhuan ei kham chuan tlangval panga vel bakah val upa Mankunga ho chuan kawtchhuah lungdawhah chuan innghak khawm ṭaiin an han innghahkim hnu chuan val upa Mankunga hma hruaiin an chhuak ta diah diah a. Changpui ngaw hi nileng kal vela hla a nih avangin kal paw'n kal chak vat vat tlang hle mai. Tlangval chak tha leh chhungpui nu lawi tawhah pawh pasal tha intha zo veh vawh tlang tak an ni bawk nen. Ni suk chen aiin a la sang ang tihah chuan an tum ram chu an thleng a ni deuh der a. Val upa Mankunga chuan chhim lam hawi hretah hian hmun rem tak kawrte tui pawh thatna a awm a, chulai hmunah chuan khawnge riah i han tum teh ang a han ti a, amah chuan hma hruaiin a kal leh ta thauh thauh a. Karlova chu hmun a duh lai chu thleng thuaiin buk te an han zar peih chuan zanriah ei a hun chu a ni der tawh mai. Val upa Mankuga chuan, Khaile, zanriah bar thuai ila, mut lam hmain zing takah tho ila, Sih darh sih te kan va thlek thuai dawn nia, a han ti a. Val upa thu chu zawmin zanriah tur chu buaipui thuaiin zanriah chu an bar chhunzawm mawlh mawlh a. Zanriah te an bar fel chuan meipui chu kil tiauin a tuka an chet dan tur te chu an sawi ho laih laih bawk a. Zan te lo reiin meng rei duh lo chuan an mu thuai hlawm a. Heti mek lai hian Zartlang lal Khualdanga fapa Aihnema chuan Khawzing lal nu hmeltha chu rawn rimin an rawn thawk rip hle mai a. A pasaltha Chhawnkeua, Aidura leh an buan chak Zathawma te bakah tlangval 20 vel hruaiin ni tlak dawn suar suarah chuan Khawzing khua chu an rawn lut ve mek a. Laltual an han thlen chuan An val upa Kailuia chuan aw dam dap mai hian, Khawzing Lalnu ropui, hei Zartlang khaw lal fapa leh a nau ten i inpui sang lo chuan luh kan duh e, a rem emaw chu a rawn ti tak loh lovah chuan tlangau pa chuan lo chhawn thuaiin, E khai, in rawn kalna va hla teh daih ve, lo lut rawh u. A han tih chuan Lal fapa, pasalṭha te leh val upa te chuan khawzing Lalnu inchhung phul rawchhuat dai dak maiah chuan an inzui lut ta diah diah a. Lalnu Saihminglianin chung khual tlangval te chu a lo hmuhin, Kha, eng thu hla nen nge ka khuain lo lawi luh ve tak mial chu le? Thu pawi lam nge nia pawi lo lam? a lo tih chuan an val upa chuan, E khai, Lalnu hmelṭha, khual tlang tin i sakhming a thang a, chu sakhming putu chu hei, kan Lal fapa hian a lo ral khat hriat chein a lo tawng chiam chiam mai che a, Tlawm leh zah pawh dawn lovin kan rawn ar nghal luh ve ta tawng mai a nih hi, a han tih chuan Saihmingliani chuan, Aw khai, a ni maw? In tawngkam a tak emaw ka lo ti hman mai dawn asin le, lo thu tawh u. Tlangau pa, an ngaltha hah zut nan ka thla thum zu kha an hmaah han chhawp tawh. A han tih chuan tlangau pa Laitawia chuan zu bel chu a han chawi thla luah mai a. Chutih lai chuan Zartlangval upa chuan, Lalnu, kawtah sawn kan tlangval te mi panga lai an awm a, kan thlen in tur te min kawh hmuhsak thei chuan a va lawmawm dawt ve. A han tih chuan Lalnu Saihmingliani chuan, Aw, a ni tak maw, tlangaupa, nangin kan pasal tha te inah han sem kual tawh. A bak chu upa te in lamah i dah mai dawn nia, a han ti zui leh zat a. Chutia an thlen in tur te buaipuia an chhuah hlan chuan Upa min ralthat chhunga chuan, Khang kan khualte chu en chi kan ngai dawn a nih kha. Tin Sai, nang rawn rim tura lo kal an ni a. Kawm dan erawh thiam ang che. Upa te hmuh lovah chet chhuah pui suh ang che. Hei, i ni fate an awm tho va, an ni hi i chhuah vah eng i lovah chuan i kiangah hruai zel la. Upa, tute emaw ber hi min hruai tel tum zel bawk ang che. I khaw hmun hma it te, i rosum it vang tein an rawn chhai dawn che tih hi hre reng bawk ang che. A han tih chuan Saii chuan, I fanu tel lo chuan khawiah mah ka kal dawn lo, a lo ti chhum ve mak a. Chumi zan pawh chuan Zartlang Lal fapa chu rawn chuang kaiin a mawi tawk chauh chuan Saii chuan a lo kawmin a lo chhang ve mai bawk a. Upa te an awm ve thup vang nge? Zartlang Lal fapa chu a ngheh loh hmel riau leh nghal a. A mitmeng leh a zia chu a hma a mi Lalnu hmeltha chuan a lo chik reng a ni tih reng reng a hre pha hauh si lo. Lenghawn hun pangaiah chuan tha takin Zartlang Lal fapa pawh chu a ṭin ve ta mai bawk a. Zingkawl lo en ṭan tih chuan Khawzing tlangval rual te pawh chuan ei rawng bawl sawk sawkin kar lovah chuan an inpeih ta reng a. Tukṭhuan ei khap chuan val upa chuan, Khaile, Hranga te ṭhian za ho in chhim lama sih darh in en ang a, pasalṭha Hrangchhinga ho ten hmar lam ngaw velah hnu lo va bih rawh se. Hnu hma thar in hmuh chuan in lo kir leh thuai dawn nia, a han ti a. An kalna lam tur theuhah an tum lam hawi chuan an liam ve ta thuai hlawm a. Hrangkapliana te pawh an tum ram an han thlen chuan si leh a bul vel te chu a han thlek thuak thuak a. Sele hnulian tak mai lo thar pawh chu kar lovah hmu nghalin Hranga chuan Zahema hnenah chuan, Kuhem, kan chhui zui dawn nge kan chang ang? a han ti a. Zahema chuan, Ni a la sang alawm maw, i chhui mai ila. Kan um phak hma tak hlavin a tih chuan Val upa Mankunga pawh chuan, Ni e mawle, han chhui tak teh ang u a lo ti ve bawk nen. Sele hnulian tak mai chu an chhui zui ta par par a. Thui tak an han chhui hnu chuan chu sele chu a hla tawh lo tih hriat takin a ek leh a zun bawm tho chim te pawh an lo la vir vat vat hlawm a. Hrangkapliana chuan hma hruaiin ngun tak chuan sele hnu chu a bih dan dan zel bawk a. Lo fing hnih awm vel an han chhui zui leh hnu chuan an hma lawk mau rawp hmunah chuan a awm a ni tih hai rual lovin mau a sut tliah ri te pawh a ri ta sawk sawk mai a. Hrangkapliana chuan a hma aia chak leh fimkhur zawk chuan a han hnaih leh salh a. Ngun taka mit lenin hmuh hmaih neih a tum hauh lo mai. Chutia kiltin a thlir kual ngial hnu pawha han hmuh engmah a neih loh avang chuan hma lam pan leh a tum lai takin a hma lam hrui hnawk chu che luiin mau rawp chu a rawn ri sawk mai bawk a. Hrangkapliana chuan ring fiak thak chuan, Zuang sawn rawh u, a han ti tuar mai a. Zahema, Valupa Mankunga, Ekchhetea te, Zabiaka te chu an zuang sawn darh hak mai a. Hrangkapliana chuan a zuan sawn zawk pah chuan a silai chu a kawng zawn atangin a han kap puak khawl mai a. Chu sele ki eng pup tawh lian em em mai chu a pai nawk a. Mahse silai mu chuan a tum a thulh tir hauh lo mai le. Hrangkapliana chu tlan pel zawkin Zahema lamah chuan a dawk chhuak puat mai a. Zahema lah a thlang lamah zuang sawn dawn se awi bung vut mai a ni si a. A chhak lamah han zuang dawn se mau a bit chhah ropui mai bawk si nen. A chung lama thingtuai lo kul chu a han zuan zawk a. A han man ve mai a. Mahse thingtuai chuan a ni tlangval pumraw lian chu lo dawl chiah lo nge? Lo kul hniam leh siin. Zahnema chuan rang tak maia a ke chung lama an then chhoh vak lai chuan Sele chu rawn dawk puatin Zahnema puan ven chu a rawn pir thla lawp mai le. Zahema tan lah lo dawm theih ni hek lo. Thingtuaiah chuan a hau ngat mai chuan a uai then ta nalh nalh mai le. Val upa Mankunga chuan Sele in a tum a ṭhelh tih hria a a rawn phin let leh chu a silai a lo tinin Zahema a han melh zawk chu hlauhthawn awm thi theihna ah ding e ti lovin a nuih a za kher mai. Chutah a han nuih chet hluk hluk chuan a thal thla pawh a tumna takah fuh lovin silai mu chuan a darah va deng sawtin sele chu a pai nawk a. Silai lo rik lehna lampang a nger to lai chuan Hrangkapliana silai chu a vawi hnihna atan a rawn puak leh ta dur mai a. Sele pawh chu tei nawkin a tlu mai lo. A han ding rem leh a, chutah thlang lam hawi chuan chak zet maiin a dawk thla ta pur pur mai le. Zabiaka chuan Hemliana ngau ngau chu lo chhuk teh. A han tih chiah chuan Val upa Mankunga chu insum zo ngang lovin ngawkhawk rawi rawi khawp chuan a nui ta kiah kiah mai. Hrangkapliana lah chuan Hema, nei hmelchhe ve si, i mawng lah chu tumbu thuk thawlh ang hlauh la ni chuan a han ti zet chu tumah insum zo awm tawh lovin an sa reng reng ngaihtuah chang tawh lovin an nui nasa ngei mai. Val upa Mankunga chuan, Khaile, kan sa kha han bih zawm dawn ang u hmiang, a han tih chuan Zahema chuan, Saruak tangkawnga min han siam chu le, kha sa zet kha chu a nu a ni ngei ngei ang. A han ti leh lek phei chu insum zo awm tawh lovin an nui leh ta kiah kiah mai. Val upa chuan thawh phat pah chuan, Khuain min tlai hnan hmain man tum teh ang u, hei, A thi nasa khawp mai. Rei a ding theiin a rinawm loh, a han ti a. Val upa chuan hma hruaiin an sahliam chu an chhui zui leh ta zar zar a. Val upa Mankunga chuan, Kan sa hi sa mai mai a ni lo va. Kha zah silai mu pai chung pawh khan hei a la kal thei hrep mai chu a nih hi. Mahse a kerah erawh a rapna ngam chiah lovin hei a tluk deuh rap rapna te hmuh tur a awm hi. Khawnge ṭan i han la leh teh ang u. Mualpui ram lama pan a. Mualpui lal Zahnuna khaw rama kai hma ngeiin chet thaw leh hman tum teh ang u. A han tih chuan a aia chakin an um zui leh ta par par mai a. Mualpui nen chhim lama an inrina lam kawrte lam hawi chuan Sele pawh chuan hnu a herpui ta mai reng a. Chutia fimkhur leh chak tak chunga hnu an zui par par lai chuan an hma lamah chuan silai a puak ta dawt mai a. Hrangkapliana chuan Val upa Mankunga chu han melhin, Ka pu, eng thil nge ni ta ngai? tiin Mankunga mit takah chuan a han en ran mai a. Val upa hmelah chuan lungawi lo hmel rawn lang nghal thuaiin, Tute phiangsen nge ni ang? Kan sahliam chunga kut lo thlak ve ngawt tute chu? Tih bal bal pah chuan chak lutukin chulai hmun lam chu panin a duk chhuak ta zar zar mai a. Kawrte kam hmun rem lai an han chuang chhuak chu mi panga vel chuan sele ruang chu lo kil tiauin an lo hlim tlang ngei mai. Chu thil an han hmuh chuan Val upa Mankunga chuan aw fiak ni hauh si lo. Pal lui huphur awm zet mai chuan. Kha, kan sahliam min lo pheh thluk sak hlauh a ni maw? In va ti lawmawm ve le? A rawn tih tak thutah chuan chung mi panga te chuan chu aw lo chhuahna lamah chuan rawn hawi chhuak thawtin an piah lawka tlangval pian inkhai thli tak tak chu an rawn thlir nghal thap a. Anni khawzing val upa leh a naute pawh chuan hnaih nghal kawkin val upa Mankunga lam hawi chuan pasal tha tih hai rual loh pian fuh khat ve tak chuan Kan sai ti elo? Engvanga Mualpui pasal tha Challiana sa hi min rawn chuh ngawt ngam nge maw in nih chu le? Nge nia, in val upa te leh in lal ten thuhnuai rawlh leh zaizap zawnga thu paupui an zirtir ngai lo che u em ni? A rawn ti ve nghal thuai reng a. Amah vek chuan khawi khaw tui al liak nge maw in nih chu le? A han tih zui leh chuan val upa Mankunga chuan thawp deuh sat chuan Aw, kan sa ni hek le. Khawzing tlangvalte sa um lai an thal thlah tawhna ngeiah kut nghah i tum chu le. A han ti vawt nghal raih mai a. Chu pasal tha chuan val upa Mankunga chu han hnaih salin, Tu khua leh tui nge in nih? Mualpui khawram chhungah hian sa in nei lo ve. Ka dawh theihna in a pel hma hian let leh thuai rawh u. A han tih chuan val upa ngawl tawt Mankunga zaidamna dawh theihna in a pel ta tlat mai le. Ram hmak hian Mualpui pasaltha i kuang lo tur nawrin zahawmna emaw i tih hian pialralah a lawi tir hma che hian kiang mai teh u. Kan inzah chiah a, in duh inthlang thei e. Tawngkam tha leh nem zawka thu kalpui tum chu I ngaih pawimawh loh rah seng tir tur che in khawzing val rual te kan inpeih e. A han ti vawt raih mai a, an duhthlanna a zirin chet a inpeih zia a tarlang chiang kher mai. Hrangkapliana leh a thiante pawh chu lo inzar pharh nghal thuaiin Zahema chuan a aw lianpui mai chuan Mualpui tlangval te sa hi ka ei dawn a nia, a han ti chhur chhur mai chu. Mualpui pasal tha zuitu rawl thar te chuan an rap ang reng hle mai a. Mahse an pasal tha upa min fapa tawngkam duh dah lutuk chuan an tum loh ramah a hnuk tih pawh an hai hauh lo bawk. Chu luite ruamah chuan Mualpui pasal tha leh a naute leh Khawzing khawval upa leh a naute Khawzing mihrang ni tura ke pen mek te chu an inmelh ta kal kal mai le. Chu kawrteah chuan Mualpui tlangval te pawh chuan chet mai inpeih takin an hma zawn theuh a, an bitum tur te chu an melh khai khai hlawm chu a ni ber tawh mai. Mualpui pasaltha Upamin Khuanglawia fapa Upa ber Khuangthanga chuan ṭeng per chhe zet mai chuan khai le. Khaw lama chin hrilh tur awm tur zawngin aw niang. Mal leh malin aw kan inthlur ang ni. Pasaltha Khuangthanga hmaah hian tu pa fa mah ding chang an awm ngai lo ve. Tu ber khan nge ka ral chem lo dan tum dawn che u? Mipa taka mal leh mala inbeih incho lo a nih leh in khaw lamah haw in pawn fen feng ang che u. A han tih zawh rual chuan Valupa Mankunga'n chhan leh a tum lai takin Hrangkapliana rawl thar pian fuh thlarh mai. Mitmeng a zamna chhete mah nei lo. Thlatute atanga mi hrang thisen kai ngei mai chuan Mualpui pasaltha hma a ding an val upa Mankunga chu rawn hma khalhin, U Man, nang zawng lo hahdam teh. Ka check mil loh mi hi a hmui ka han hup ange, tiin an karah chuan a rawn pen chhuak a. Mualpui pasaltha chu a rawn hmachhawn ta teuh mai le. Mualpui pasaltha ralsam kuai tawh chuan chu rawl thar naupang tak mai chu a mitah tak a han en a, chu rawl thar mit naute ah huaisenna inphum chu a hmuh hmaih hauh lo mai. Chu rawl thar mitah tak chuan en rei ngam lovin, Naupang, kiang teh. I vanglai nun i tan a la hlu e. I pai dai thei ta ngang lo a nih leh in hotu pa tluk hnuah i rawn chet ve hun ka lo nghak ang che. A han tih chuan Zahema mi rothap ngaihdan a pel ta ngang a niang chu. Hmela, tawng tawng lo khan chet i lak ngam chuan che mai teh, i hmel che ropui si. A lo tih chuan chu pasal tha dawn tawi thin chu ti thawk thutin, Kha le, keimah mualpui mi hrang, tiin a rawn bawh ta thut mai le. Hrangkapliana chuan nui sang chungin Khuangthanga chem rawn tle zawk chu lo thlek sawn san zauh pahin Khuangthanga lamah tlan ve puatin. Khuangthanga ke pahnih chu a han pet khawm rawp mai zawng. Hma lamah hmai lei siin a tlu thum ta dawp mai a. Hrangkapliana hi a danglamna em em chu a ke leh kut khing hnih hi a hmang thiam em em mai a. Sang taka zuang chhuak chungin a duh hi chu a ke in a pet fuh nalh nalh thei tlat a ni. Amah rawl thar thaza intha zo zek zawk a lo ni bawk nen. Khuangthanga chu rawn tho lehin kawrte lunga nawrna a hmai chu a pilh sen hlur mai leh nghal. Zahema chuan ring zet mai hian, Tui pawh ni lo liluh i tum vei chu intih rum viau na chi a nih loh kha. I liluh thuk lo teh e, a lo ti vei lawng lawng bawk nen. Ek chhetea leh Biakliana pawh an nui dir char char mai. Mualpui pasaltha Khuangthanga erawh chu chu chuan ti thinrim zual savin thinrim ngaihtuahna hmang lo chuan Hrangkapliana chu rawn bawh lehin a chem vai pawh a khauh fur fur ngei mai. Mahse a hma ami hi a hriat chian loh em na chuan a tum loh ram a dai tir dawn tih lam reng ngaihtuah pha lovin a rawn pawng basa ngam ve ngawt mai si a. Hrangkapliana chuan Khuangthanga chem chu lo per sawn san zung zungin a chem a a lo dan leu tum apiangin hnuk hnaih lo na lai ni si ah chuan a chem chuan a lo tai thler leh zauh thin chuan Khuangthanga a tre tir leh thawt thawt thin. Mualpui pasaltha Khuangthanga chuan chu rawl thar a khan loh zia a inhriat a hnehin a lu khai ngei tumin a bawh buan buan mai bawk si a. A ha lutuk tawh dul puar pawp pawp a thawk a la han din det lai chuan Hrangkapliana chuan dam dap si chuan Pasaltha hun ka pe ang che nga, i awi lo erawh chuan i nun chhat tur zawngin chet ka la ve tawh ang. Nunna hlut zia hre zawk la, chu chuan tun hnu leh zelah dawhtheihna a lo neih tir zawk nan che a han tih chuan Khuangthanga chuan Naupang, min bei ngam lo a nih leh sawi mai la, ka nun zawk ang che. Tlan chhe tawh lo khan mipa inhmachhawn dan dik takin che ta che a lo ti ve thawt thung a, chutah Hrangkapliana chuan, Umm, pasal tha, i duang chuan ni rawh se. Nun hlutna hre lo chuan pial ralah ka rawng min bawl sak ngei ang. Kha le, kei ve aw. Tiin sang taka zuang chhuakin Khuangthanga chu a han chhuk sah nghek mai a, a tha pek a na bawk nen. Khuangthanga pawh a kat dawr thei hial a. Hrangkapliana chuan nuih sangin, Chet ka thawh tan ve dek dek a, i va han nep si ve, a han tih chuan Khuangthanga mi chapo, nihna chhuanga rethei leh a hmuhsit zawngte chungtlak ching chuan tuar leh thei lovin a rawn bawh hmasa leh ta buan buan a. Valupa Mankunga pawh chuan Hranga chu a tir lam khan hlauhthawnpuiin a lu a chan ngei turah a ruat hmak tawh a. An han inbeih rei tak hnuah inbeihna thununtu zawk a ni ta kha mak a ti hle mai a. Thinrim hmel pu hauh lo mai a hmelma. A lu khai tumtu ngei a hmachhawn thei erawh mak a tih tawp ber a ni thung. A pa chanchin a vanglai hun an sawi hre chhuak zawkin Chhak pawi ral lian an nawr tawm ṭumin pawi tlangval rual sawmnga dawn te mi 30 vel bawrin lentlang kiang raichawl kawng chhoah nang chingin chutah hmelma te tamna hmunah a kaihruai ṭhin te nen an zuang lut tak tak mai chu a kuk rawi rawi a. Mi hrang hrang lu lam sain a hmelma te a sam tlu zawih zawih mai a ni tih an sawi te chu hre chhuakin ama hriat tawk lekin pa siar pa siar tiin ring loh mai chuan Hranga zo vat teh i chhaih rei tawh e. I duh hun hunah a lu i khai thei tih lah kan hmuh vek si hi a han tih chuan Hrangkapliana chuan a ni aw khai le pasal tha inring nasa rawh I thiam thil nen lam ka thel ṭil vek dawn che a ni, tiin a han tlan kawi leu zawk a. Chumi ruala khuang thanga kap karah a sir lam aṭanga a tleng tlang puat mai chuan a tih tur a ti hman tih hriat tak chuan khuang thanga chu bu ngawiin a uk dut a. Rawn dak chhuakin a hliam a kap peh huai vanga Hmui sai hlawk hlawk chung chuan bah nakin Vala, i tih tur ti rawh le. Mahse hei hi a tawpna a ni dawn lo tih erawh hria ang che. Tiin a bu ta ngaih mai a. Chu veleh Hrangkapliana chuan a pa in a sawi fo tawh. Pasalṭha te na tawrh tir reng tur a ni ngai lo ve a tih hre ranin a kut chu a han vai phe leh puat a. Khuangthanga lu chu per nawlhin Hrangkapliana chuan chu pasalṭha lu chu chharin a taksa lu nei tawh lova tlu reng chu han rap betin tihian ring tak aw rawl rapthlak tak mai chuan a han cham chhuak ta nghek mai a. Ban sara sara zam e. Ngiauna maw Valpa, Valpan Hrangthang hreu ka bilh e. Ngampa zalna maw Ngampa thanna maw? tia a han cham zet zawng. Mualpui tlangval te an pasal tha ruang rapa thu chhamtu aw rawl hria te thauah chuan chu aw chuan man nghalin mak ti tak leh hlauin an ding khur zawih zawih hlawm a. Chu rawl thar ngei mai chuan a chem thisen kai hnuang mai a mualpui tlangval te chu han kawkin, Tunge in pasal tha thisen phuba chu rawn la dawn che u? tiin a mit naute vam ham mai chuan a rawn melh kual dan dan mai zawng. Thisen a huaisenna pawlh ve lem lo. Val na ran tan zawng zun cheh zawih zawihna awm a mawi a ni reng lah taka. Val upa Mankunga meuh pawhin chutianga Hrangkapliana aw rawl rapthlak chu hriat a lo inbeisei hauh lo. Ani tawn hriat ngah tawh phan chang chin meuh pawh a tukhum a za chuai chuai thei hial mai. Val upa Mankunga chu lo tawng chhuakin, Taia, duh tawk rawh le. Khang mite kha chu chin hrilh turin an khaw lamah haw rawh se. Tin, an pasal tha lu pawh hi khai a ngai lo ve. Tin, nangni pawhin thu dik tak in lal leh upa te hnenah thlen ula, in silai pahnih erawh chu in hawsan a ngai ang. In lalin thupa chawi emaw, ngaihdam dilna emaw a rawn thlen chuan keini lam pawh lo inhawngin a thlaichhiahna tur ran kan lo kaihhaw tir ve bawk turah che u ngai ang aw. Chuti ni lova khua leh khua intauh tur zawnga thu inhai pawr duh a nih chuan khawzing val rual te kan tawlh lovang. Hei erawh hria ang che u. Nunau pawi sawi lo te tawrh tir tur zawnga chet lak lo hi khawzing mipa te duh dan a ni a. In lal chuan he thu ah hian a thu a up bet thei lo erawh chuan Nunaute tawrh tir lo zawngin kan lo hmachhawn thei ang che u tih hi Lalnu Saihmingliani leh a tlangvalte thu rolum a nih in hre reng dawn nia. In pasal tha hi hawnpui u la, thu dik tak in nun kawng atana tun hnu leh zel atana in dam rei nan thu dik chiah a han ti dap dap chuan Mualpui tlangvalte pawh engmah sawi zui lovin an pasal tha ruang chu an han buaipui zung zung a. Khaw lamah chuan an inzawn haw ta hnak hnak hlawm a. An liam tur chu Zahema leh Pek chuan ring taka han au zuiin, Pasal tha, in khawtualah chuan i chawr no lo dawn teh e, tiin a han tap der zui zet zawng. Mankunga chuan a run ngei mai. Hema, duh tawk teh. An thinlung hliam belh tawh suh. A lo ti ve thuai a. Zahema lahin an val upa hmuh lovin a thiante hmaah a lei a chhuah nghek nghek a, tumah nui ringam tawh hek lo. An nuihza insum val upa an zah si chuan sele chu an beng ri leh thawr thin a. Val upa Mankunga chuan, Khaile, Hranga, hla do han chhan teh le, a han tih chuan Hranga chuan, Mai mai a, a tih zawh rual rualin a thiante nen chuan upa saka a ni ngai e. Upa in thal a thlah lovin mal a sawm nang mawle, an lo ti vek leh nghal. Chhunzawm leh zel tur.